Mizorama Security Surveillance bungraw zawhna hmunpuiah hian rawn leng lut ve rawh le. Cctv a man tlawm ber changa to ber thlengin kan kawl a, Aizawl pawn lam atanga min dawrtute pawh a hmunah kan vuah sak thei e. I mobile phone atanga awlsam taka i thlir theih turin i cctv leh i phone a thlawnin kan thunzawm sak thei bawk e. RS Traders, Third Eye Solution, U13, Hospital Road, Dawrpui, Phone, 9862 327 777. Enkawl awlsam leh chhe ve mai mai lo, lithium battery hmang chi rooftop solar te hi lo bel chiang ve rawh le. Rooftop solar ah North East a best performing vendor nihna hauh thei Thlado Green Tech atang ngeiin i lo la ve dawn nia. Thlirtute in zavai chibei ve kule nuih theih thil in a lo nuih tirtute chu RS Traders, Amoy Hero, Thlado Green Tech te an ni. Zaninah hian nuih theih thil min tihpui vek turin kan sawm cheu a, tunah chuan nuih theih thil hmu chhuaktu in host Mapuia kan sawm e! Hi aw. Zan ina kan thupui tur hrim hrim a hi duhlam hawi zawng zawng a nia. A hmasa khan episode one ah khan ka vei vei zawng leh vei loh zawng a nia. Chuan zan inah hian kan vei zawng leh vei loh zawng ai mahin duhlam hawi zawng zawng an duh duh sawi theihna hun khan nei dawn a. Chutiang tur chuan kan comedian search a kan thlan chhuah thin te an rawn inlar dawn a ni tih kha min lo hriat sak ula. Chuan zanina nui theih thil min tihpuitu tur ka sawm anga ko chhuak dawn a ni. 2025 kuma comedian search a pakhatna Lalhriatpuia lo chhuak rawh se. Umm. Lalhriatpuia a ni a. Lal hun hlu a ni hi pathumna kha a ni. Aw, hun hlu a lo chhuak rawh se. Aw, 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 a lo awm khawp mai. Galili Zopuia lo chhuak ve leh rawh se. Aw. Reverend Lalchhanhlima i lo chu aw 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 a lo awm chhana khawngaihin khalai kha thutna lo helam zawk tur hi Chuan Your Honor, tunlai kan nula te hi an rilru siam fel se ka duh bawk a. An skin care an sawi sel a, hei hi tha lo, hei hi tha lo an tia. An skin care leh an sikha rei kha a in draw chho char char vang zawk a nia. Chuan tunlai kan artist te Chang ve deuh ro, hla thu thei lam fiah ro. A hmeisa hmeisa nu a awm lo. Hmeltha hmeltha tih tur. Tin, hla te hi phuah ril deuh ro. Ka pan a ti, ti mai mai te thluk in rawn siam a. Your Honor, zanin a heng mite thu hriat chiang mang lova dawt a min puh a, ka client ngaihsak lo leh kher lo anga min sawi hi ka duh lova, zainah hian nangman rem i ti ni zawng ka client hi ko chho a ka kher zia hi lantir ka duh ni hi Honor. He lam Merlin i kha khawngaih lo chhuah rawh. He ka client duhawm tak kher lo leh ngaihsak ngai lo anga mite nen min sawina hi dawt a ni a. Tel ve satliah ni lova, ka tel lo chuan nun a kim lo riau a ni titu, min thlahleltu te bula awm hi a lo nuam ber a ni tih hi ka hnen atang hian minute rei lo te chhung hian i hre thei dawn a ni. Rawng hring hi ka ngaina ngai lo a, mahse i chun nu hi chuan a hring tha che ka ti. Lang lo laia thuh ruk tur engmah a awm lo va, vawiini hian kan unaute Lalhriatpuia leh Marilyn Lalrinchhani ka zawt duh cheu a ni. In inkarah hian inhuatna a awm lo tiraw? Sanghnih sawmpaka kum khan LPS Pro Fighter in ka tel ve a ni. A boxing ah pawh ka training hran pawh ka nei chiang lo, ka tlan tur hi second 10 vel bawr hi darthlalang in a ni en a ti ti ve zuk zuk e. Chutah ka inhnek hun a rawn thleng a, Ardeng Thuama hall ah chuan U Joy khan min ko chhuak teng ve khawp mai a. Blue corner Lalhun Hlua mel thum a dep chhuak phur ve khawp mai. Keimah anga thiam bik lo, experience nei bik lo min hnek tir ang chu tih nang lai champion tur tak mai kha min tum tir a. Second 20 pawh kua min knock out der. Chak zawk an puang ban an phar tir, referee in ban a phar tir zawh te khan Dressing room lamah inthlak turin ka phei maw ka ti, pawnah te ka lo chhuak kawr ruak mai. Zainah hun hluai hnek dawn a, kal vek tur an te kan veng a lo, an rawn kal hnem ropui hriah. Min knock out tawh hnu te khan ka inhnek en turin train ticket te an lo la leh pawnah. A tukah khan LPS ten a rawn pe nawn zia chhungte an awm lo pawh ka ti kan en teng ka ti ka in hnek chu kan en chu ek hei chak ngaihna kha awm lo kut te ka lo hnek rual a ti Pu Vana la comment ngei awm ve sin ek hei mineral water pawn hmang hman lo tlat mai a. Chhanhima din zawh chiah ka ding lo hi ka lawm zan hi nian maw? A chhan chu chhanhima din zawh ka din chuan sorkar inthlak thut ang deuh hi nia sul hnu chhui tur a tam tuk a. Chuan a hmasa ber a rawn ding Hriatpuia kha khawngaihin min lo dinsak theih chuan ka lawm ngawt ang. Khawngaihin hetah ka bulah ka bulah umm. Umm hei hi Hriatpuia a ni keimah chu Zopuia ka ni ai hre thei te ka lawm e. Amah khawp mai ka ti hei comedy star kan tel kum inang tho si Zopuite nen hian hei pahnihna lai te nia Amaherawh chu pakhatna leh pahnihna tih reng hi lo ni vak lo nih hi ka tia quality hi chu lo tlo zawk tlat ni ka ria. Chuvang chu lawm sap thufingin quality is better than quantity. Pathian awm ka ring lo te intia maw Pathian awm ka ring lo te intia kei chu Pathian hi chu awm a Satan hi awm ka ring lo reng reng a chan chu hei leh chen hi mi hria an hlawh ve tawh min thlem nan nula hmel tha pawh rawn la vak lo Satana mual bo nan sawi thei rawh se. Amen. Chuan emaw pawh a tang chiah an ti. Comedian Search final zan kha en leh rawh u. Mi nui leh nui lo hi engah mah ngai tawh lo reh reh. A rawn per phei pawp pawp tawh mai maw. A dang awk khalai awk pui kha kha kan nghak hlel ber a chu chu nia teuh teuh rawh teuh rawh kan lo ti a. Thirtute in zavai in chibei ve kule nuih theih thil in a lo nuih tirtute chu RS Traders, Amoy Hero, Thado Green Tech te an ni. Enkawl awlsam leh chhe ve mai mai lo, lithium battery hmang chi rooftop solar te hi lo bel chiang ve rawh le. Rooftop Solar ah North East a best performing vendor nihna hauh thei Thlado Green Tech atang ngeiin i lo la ve dawn nia. Mizorama Security Surveillance bungraw zawhna hmunpuiah hian rawn leng lut ve rawh le. CCTV a man tlawm ber changa to ber thlengin kan kawl a, Aizawl pawn lam atanga min dawrtute pawh a hmunah kan vuah sak thei e. I mobile phone atanga awlsam taka i thlir theih turin i CCTV leh i phone a thawnin kan thunzawm sak thei bawk e. RS Traders, Third Eye Solution, U13, Hospital Road, Dawrpui, Phone, 9862 327 777.